กันทิลตนมักโจตัวนักรถไฟตัวเรหิกุมสังนิปทุมกุมกันทิลตนขานียคดีไลคานเกยหิกุมสมีเวลโจกันเวตโอเมคดีหุ่นไลขโจตัวไลหุ่นเนนหันขายขินจวนเองกิมไม่หิไอ้ทาวินจังการนลมาเตเองโมอินเลโลจุงจางอาเตโปไอ้ทาวิวตีโจเกียยาเชจียงจกตั้มตะกินโนมังะเกนี่ขัวถิงกลางขัวอินจันุฟ้าลิกาโปจวนกันช่วงเตฐานติฟ้าอินDecemberทาลุนีเมวจวนตูเตไม่โปลุซุนช่วงกัวจุกันบวยเวเลมายะเทรนขัดินโทไฟตบเตกันตียะอาเทรนินเจนเตหันเลยะเทรนขัดอันนี้ฟ้าเดวเต็นอันช่วงเตฐานบรอลตัวฐานจุรงเตอันหน่วยทารเวบกะอาทุอินเจียกเตโปอามาเชียร์เทมังโลเตจุรงเต็นอันหันช่วยเฟียเวเลบกเคลมาอันโบรัลนะลาเรโลเดวทิ้งอินหงเตจุเลขโมยเลเองหมดเต็นบอลลูนเต็นอันหันใจบอร์เวเลมายะเกนี่โนปังหกหลักเองมานักเทียมตักเหล่าขจวนขัดเตียงะมีอันหันผู้สาวเวลข้านวมกันเหล่าตียะตินขัดตีหุ่นลายเพขจวนบอลลูนเตข้าหันในไม่ข้าทิ้งกลางอ่างจวนทิลฮาร์ซาลนิบ็อกซียะจูบางจวนอันโหหุนะจงทานมัวละมีบอลลูนเหล่ารูกจูกันตุมริลรุเบรานียะเกยฮิกันอุปันไลคานเองกิมข้าเสชัวเวกโตลุมายิละโนปังโกลช่วงตักฮิกันอยู่เวียขดช่วงละมาโปฮิยันมีเต็นอันฟาเตกมตุรตานะอันดูโลโปลตักนีนกันเชชีนะตุนหน่วยรอจวนเองตินโมนุนฮิอโลกัลเวเซละกันโนปันไลโนปังเฟลเนี่ยกันเสียเตริโลโบยันตันไลน์เกยอโบโรจิงมีฮิริโลเลจุกเลมมลำปังกาฟิลิมเวลาไม่ทงนุนฮิสวยโลกเทียมเราหารขบไม่ติจวนกัดเชียนป่าลัลเสียมันเองจวนทานมัวลำปังจวนอุณาวเมลหายชุดตัวจวนกันกะละชวนลำตานะอิบเตอินไซรุเคเลไซลุมเต็มกันนักบกอาชันจูทานมัวละทานใจหูจูโหดหลายเดวเตอันเราอมตากินกันตียะกันเพยเจละทานมัวฮิขัวจังเห็นละเราเตมานิเซกันขัวจังเฮียนไอ้เอฟโลโซงินะอมาวางเฮียนรำหน่วยลำปังหอยเดทงตีนานิจูกันขัวตะคิขัวชักลำหอยยันนี่ยะกันทานมัวฮิจูขัวทางลำหอยนะอมทงกลางอินเอลนาไลตักขะไอ้รีนานี่ยะติจวนกันขัดหันมวลมองลำปังเฮียน transformer บกะจุลายจวนเวลาจวนกันหันตาปะตัวมามันตัวเหล่านี้กันเสียฟิล์มคุรตะกินทานลุลำปังทานมวลลุลำปังทานทารมนลายเดวะบาลุนันตาร์หูจุหลักกันหันตุมันนี่ติจวนกันกัลโชเซละทานมวลกงกันตีไม่ทินจุมิชักเดวจีลำปอดลิงมังละวาจวนทานนัทาร์ชเวปางไอตักไม่ฮีโลอมาจุดามีบาลุนันตาร์หูจุกันหันปดทาซุงก็เทียนป้าจุก็กันเหล่านั้นลำปังอาศัยลำปังอาจจะหลานเพย์เวงานบกะมาเซก็เทียนป้าจุก็เหล่าเอ็นซุยเลี้ยมเหล่าอากัลเพย์ตาข้าอารอนเรตตัวไม่เล่เกี่ยปจุกับพูนัสขบมายะเองตินโมอาวัตลุสวลตานิตัวรักงายะก็หอยเพย์รังขบไม่มาเซก็เทียนจุอัตลุสวลโซงเหล่านี้เหล่าเกี่ยปจวนอาวัตเหล่าตัวโรมังจุก็ว่าโมเวงานไม่บกะชุดตะกับว่าหอยเพยจวนทิลมักตักไม่กับหมูจะให้ฮีนี่ทานมัวฮีขดทั้งลำปังหอยนี่ก็ตีโตค่ะขดช่วงเราลำปังจุรำหน่วยนี่งานมายะจุลายทิ้งหมุนจีน่าจวนอุณาวเมลหายชุดโตมายาจวนตรงนี้นี่ก็เสียดฟักไทยสีเรากรวาร์เวกอินทวมเลยลำปังหอยตัดไม่จุอาเราดึงงอยเร่งไม่นี่จุจวนเองติงเงก็เทียมป้าจุอาเราตีก็เสียดปุยบีกเราว่าอาไม่รอจูก็เชียนจวนกับหมูอายนาซาจวนอาลูว่าหมูนิ่งยังจูอัดลูกน้ำมุนาจวนอัตลดุตบมายะก็คงยังริงขบมายะมาเซโนปังไม่กันละนี่ยะวัชันตุมาวักลเพคะกังมชีบิกสีลวะก็มุนาจังจวนก็เชียนป้าตันบวยเวลจูก็เราทีรงวยริงไม่หลานเชียนจางโปกก็เชบิกลวะก็เทียมป้าจุก็เอาตัวระ
chuta ani po chu aron har chuak thuta kan balloon po thak to zong te chu kanom huna chuan kan the thlangal maya kho chung lampan chuan tlan hlirin kan tlan cheta ni in kan thlen nuwa chuan mi thlan chena khoi kan nia kan chung te bula kan soingam box si lo lauru deuh tak chung chuan kan pahnih chuan kan tur tatlok mai ani hemi nuwa hi chuan ke chuan thil han ton zui em kan ei talem lova ma se ka thian pa hi chuan zana mu manga te po alo mu thina ni oma tin kha ami mu pa khan alo chiat khomin alo chiam thina ni ome ka thian pa phei hi chu damlo ti lek ten om thina Christmas hun alo thlen po hian atol lim ve pe me ulova anin lama leng tur ka ba som po hian a chua pe lo thu le anom sam lo thu hi a chung ten milo hril zi thina zandanga lem hun pui nilem lawa po ka som to hi chuan a chung te poinan phal lo ani poin chuaru dan ram jong thin kha nia ka thina chuan a hlau tak zet ani ma na le kha kan thil ton kha khang an thana mi an cheina kan lak sak tur te tharau an ronin lar ni thei ma yangem le pibiak kungi thlashang em ni he thil hi a thlen na hi reilu tuk pola ni lova kumsang ni pasari vela mi kha nia keima to nang hian kan soi ma yange kan komchar mai phi som thum velekin kanin hlatang tia hian kan thenam tein hi om ve nga la kanin le aninin karam ol china hian chuktua huan an tram le engilo velte kan ching ve dil mai hemi kum hi kumsang ni pasari nia furwa tui a han chho tran tia chuan kan komchar nu dam lo chu azual maya anat na hi soi fak tur po an hrebik lova then khat chuan atar chak lo ani ange han tia achang hi chuan thadeu hian kholaya te hian tiang nen ate chuak thei vele no thina a tharing mokan ti lai te hian thi sual tak meu hian alodam lo le thut mai thina omdan po thiam har thin khop mai ti chuan kan komchar nu chu September thachan tirte a chuna boral ta keini ho po chu thalai kan lani bok nen anin lampanga chuan tlaiwar tu te chuan kan han kal khom sap maya lumen le arwang han voini kho vela hi chuan engma thil makhan ton po omlem lova a boral tanga zan thum na ni ta in ka hria hei hi kho harin top zan hani ngal boka ti chuan keini ho chu atu kholo war chuan kan pu chuak sang mai anina kan riala hi chuan thil ton kan nei san lem lowani ti chuan azan lina lo nia ke chu thlayeng bok nen ka thian tein lampanga chuan te chuak turin kanin tang chuan ka chuaka ka thian te na chuan eng mote kan han soya bu seng chungchang te po kan soi chho tran to ni kan khuwa hi kho chak lampanga omani wang hian kho thlang lampangai hian bu hi kan seng tlai deuh hra thina thlai thareng kim po hi a zo deuh wange ni don ni atlai deuh hra thinin kan hria ni ti chuan ka thian te na ka leng chu ka ho ta ka ho hun hi zandar som le chan ve vel hani ta ome hemi zan hi kan ti tui nek maya keipo ka tum ai tlaya ka ho pha ta nia kanin lampan chon ka kal zela ka thian pa te in le kanin kar hi metar za vel ba kani om lo ve hla ni lo boka fai fuk ru tu chung chuan ka chuk thla zela kholai ro chu are thiap to mai thingtlanga hi chuan zandar ya ta pel to hi chuan are deuh thuap thina ni renga ti chuan kanina varanda light kan chhit en zone a en phak re chin ka thleng thla tia chuan kan komchar pitar dam lo ka ti te in zone ka thlen thla ka chuan an varanda athim lai china tang chuan tuemoni aron chuak zu ka hmuwa enga wa kangai san lova tuemo aek chuak anga ain thia ni mai tura kanga ya akal liam thalai po chiang takin ka hmuani anin noi takero hi chu varanda light kan chithian azuk en le loi sia ke chu ka kal phei zela in thiar tura kal ni ka hriat kha anekin kongkhar rangwan man chu an khar zong hian ari deuh ruap thina ain khari ta haulo mai chu amak ka ti deuh chu varanda ka thlen chuan anin noi lampanga chuan ka zuk hoi thale kher peka
chuta chuan ka hmu tum lo de mai ka zuk mu ta ni kan kom char pitar dam lo chu anekin kong khar won chung chuan kanin lam hoya lo ding reng chu ka zuk mu ta mai ni chu keima chu miron en ni point ka hrelowa kanin chu aron thlir de wong ni mai chuan ka hria makati khop maya ka hmu su ni tura te ka ngaya kamit chu kan nuai chot chota ma se engma chu danglam chuang reng lo amma ka hmu dan ngai reng khan kan kom char pitar chuan kanin chu alo la thlir dau mai ni chu ani hi kapi ne na in kom ve zau thin an nia kapi ro hi chu ala chak thawiang maya tu nei ro kapi po hi boral to a ma se khati lai kum sang ni pasari vel bora kha chuan kan kom char pitar dam lo khuma mu reng lai po khan kapi hi chu lo lama te thlai ilo fashion vel la hian alate pe thin ani chuwang chuan kapi chu ngai ve de wanga a hre chhuwa kanga a thla chu aronin la ni mai tura te ka ngaya kalam chu hoilem lo boka ama hanmel de uzuk chung chuan in chunga chuan ka thei to ka chak chuan ka tlan lu ta thuai ani zun rampo thir talem lo chuan kamut muna chuan rizai chuan ka in khu ngal hlun maya chumi zana chuan engati te chek nge ni kamu hil thei mai lo le ngal ka thil mo khan min thong na ve de poni ma na le hemi nuwa hi chuan kan kom char pitar tha chu zanrei tak taka ho chang ka nei le po hian han mu le chu tum viau thin mai la han mu zui tur arimara po athom riwa po han hria turai aum talem lo wani hemi nu dei kum sang ni som pakhat kum khani tain ka hria kei chu kan khuwa chuan middle school a zirtir tu pakhata dam lo wangin ai kal turin thakha chunga tan miron be ve hlo maya aminga lekhazir sang lo ni ve hrim na chuan thingtlang na han tho tong ai chuan ti in ka chung te po chuan ai chu kal ve mai turin min tia ka han kal ve ta ni hemi kum hi ka hria swalo chuan board exam om to lova pol sari nge pol riat chin khami high school an hlan kai kumania ti chuan pol riat zirlai te khan common question an chang don ta nin ka hria no pang ho chu kem puyan ngai hun lai takania a thla to ke ro kha ka chiang ta fak lova ta lang ta lo mai la ma se kum to lam chu ni ta in ka hria khuwa chu vod var khop maya ti chuan ai ka han kalna zirtir tu pa subject chu mizo subject alo ni poka har salu tu kom lem lova ma se tle ma thalai deu kalo ni nala ya chuan zirtir tu ho chuan riapui turan ti wangin ke chu riak tur chuan kalo in ring lok ve tu maya mei chia hi zirtir tu pahnian oma abak keinen mi pa pathum chu mi paum chhun zirtir tu ho chu kan ni moya mi pa ho chuan zana chuan kain ria chok thin don ani ai ka han kal tha kher chu zana chuan han ria ngai thla lo ni kher box sia anu a chuan hlo chung chang po hi kan soi thadon nia an ron tia ka phur thar ve le khop maya cheng sing khat vel ka peng che hatia ka lom khop mai ti chuan school a chuan no pang ho chu zana te ka han men pui ve tlo thina zan khat chu kan zirtir tu a senior jok chuan tun zan chu riapui ve mai ta che ati thut maya mutbu pola ka ngai lo hei kanu nuam sam chi asi lova kamutbu kada sa hi iring mayanga hatia ke po chuan har sat na em omin ka hrelo boka riak tur chuan kain tin tu be ngal ta ni heti lai hian tun lai ang hian phone tha te la lova ka phone kha Nokia C2 MP3 phone kan tiang khani tain ka hria earphone hian langai thla hi ka hra thei khop maya no pangin le khan zir chung zong chuan chu karia chok pa tur chuan min pui ve renga kan pani chuan room te chu kan karton zak mai mi pa ho hi le khazir thapei lova nin hlei hi anom thina chuwang chuan kan veng uluk deuh bi ka ti chuan mutalo huna muturin zunram te han thiar sanga ke point zunram te ka thiara no pang ho han mut fel nuwa chuan muturin office school nai bera chuan kalut ve ta ni kamu chu earphone ka wo bok nen thomri badang reng ka hria chhun zom lova zandar som pani vel ni tain ka hria chuta chuan kalomut thil san lo ni
earphone ka benga tanga tla tha lo la zai chu ru chu ri chuan min ti hara ka thu chuak nga la ka zun chu alo chuak kher bok nen office bul maya zunin kan siama chuan ka kal pheya kan zung tur maya ka zuna tanga rei vak lawa chuan ka zung zowa ka let phei thuaya chuta chuan pol nga rum lampanga chuan tuimoni akal liam zau chu ka hmuta tlat mai le mi pa ho hi zana hin an chuak ru ni lo mo le ka tia thomri wa po nei du lo chuan ka tlan thlanga la ka phone lai chu ka mit enga ka zuk chuk thla ma se tu ma reng zuk mu ka nei lowa ba ka thlang lampang hi mei che zunin ani awang hian mi pa hi kal lo tur kan tia wang hin an kal khat khop maya chu wang chon kan hoi kual vel that thata mu ka nei lo bok nen keipo office lama chuan ka let phei ve le ta ni khobo ta ka batei khang langa khobo chu mi lo min na deuh nge ni ka khor deuh hlak maya rizai chuan ka in khuwa ma se ka mu hi lok thei lowa eng mo ka ngai tua chutia ka min deuh reng lai chuan dar khat vel harita ome tia chuan office kong khar chu an ron kik ta kar mai le office veranda hi cement vekani wang hian zanrea phei chuan pen ri chu chiang viau tura ka nga ya an local thom an pen re ma po han hria turom mi lo mai chu amak ka tingei mai le keipo chu ka tho chuak ta thowa office kong khar chu veranda light on pa chuan ka hong hal thuai bok ma se tu ma reng mu ka nei lowa thli chu alo tho deuh vuk ringot mai no pang ho kong khar te chu lai chuan ka wa chhun thota ma se engma hanin hong om lo om reng lowa office kong khar chu ka khara kamu le tamai ani kamu ta tanga re vak lowa chuan fai fukra ra thom ka hrele ta chu khothlang lampang school office omna lampang anung lampang chu nia athlang lampang hi thing mun vekania fai fuk chu mun khata ri reng lovin akal kual chen ni hian ka hria achang le ka dinglam ladeu fe a chuna ria achang le ka veilama te aron rile dai thina chutiang chuna ri mai mi pano pang ho chu an lo chuak ruanga fai fogin an lo in signal vel ni tura ka nga ya mu theilawa min lo siam bok nen ka thin chu rim thar thut maya ke chu ka tlan chuaka torch light nen office a mol kan chhop chu kala ngal boka zunin lampang omna lama tang chung ka kala tunang zanraya engei ti in chuak ru ni mo ka tia kaw deuh tun mai ma se engma thing phena chuan mi ring han pheze mo han tlan cheri ma po han hriat le mo ka nei box si lowa chuti lai chu mi pa ho ri na kong khar chu aron in hong dat ri ka hria ka zu khoi thla ka chuk thla chun zom ngal bok tu tunge chuak ru chu kan ti tong maya ma se kong khar lo hong tu chuan sar tu ma kan chuak ru hlei nem kan vain kan mu ve kalom aron ti box si ni chu makati khop maya koi lo deuh chu ka lut luya an room light chu ka on saka ma se an class ami pano pang zong som pa ni chu an lo mukim thap mai box sia ka thom riwa wanga lo haran om ti hri takin lameng phak deuh chual te po chu hria tur chu ala om rengani mei che ho talan niang ka tia mei che ho ru ma chon ka lut thla kong khar chu hong turin ka tia kan lu le po chuan an lo kim le thap mai box si mei chia hi so man ni ve thonga tuma chuak ron box si lo te thom riwa ka hria te chu makka tia ti chuan mi pa ho ru ma chon ka lu chho le a ni chin dewa khan me chujin lama khuan chuk thlainom hrim ka tia ani ho chuan tu man chuk lo thule me chhejum nin chu mi patan zuk zun nan a hlat mai thu te han lo soi mai box sia ba ka ama khan kalri hremi alawin kong khara ranking bok ne amak chu ka ti khop maya keipo chuan ka hlau deuh tatlat mai heti lai hian kumu pa kala ni lem lo boka kamut bu chu wala phei turin ka tia chuan lam ka siama tuemoni chu in chuak ro khopang ka veng don chu ka tia mut bu chu mi pa ho rian ru ma chuan ka pha ve a kariak ve taringot mai ni heta hian mi pa ho te me cheu te po chu karing hlele emani to lova enge moni tak thil mak taka thleng ni ka hriata wangin lo nai min mana keima khan kamu sangam lo zo kani atu ka chuan zertir tu aya karia sakpa chu skula chuna local ve le a chumi jana chuan ka thil ton chung chang vel te chu ka soya
an lui deuh tut ringot hriatin nei ve to mi ka ti chuan ani chuan helai te hi chu ramboi ma de to khan kan khuwa hian vai anom thina in sheve pha kher lowang gorkhali ni ta in ka hria helai vel hi brixiam nan an mang thina chuta chuan an chung ko in an ron pe mani ome chuta chuan nan thok taring maya kan khomi te po hi nupuya te khan anei ven ti takin ka hria sin chumi chu aboral thut maya thlan muala khuan Christian in vui dan pa ngai nan vui ve thlap boka chumi thla chu henglai hian thokhat lai phe kha chuan an mu fo thin in an soi thina ma se ni khuate lo rei ta ka le school te hial din alo ni ta ka khan hetiang hian khola yang me alo ni ta han lo chhun jom na wak kan nei lo mai lom khati hun lai phe kha chuan an hlau thin khopa sin ha tia chumi thla chu anianga han tingot donila ni khuala rei to boxi ma se han pu tur thlot kha thil dang kan resi lowa chu vai pa boral ta kan khuwa an phum ve ta thla chu asanga nge kan ti tangot mai ani hemi kuma hian zirtir tu ai ka kal sakpa kha adam lo rei viau maya kumtluan chuan ka kal sakta ni anuai ro hi chuan thil dang han ton zui em ka nei lowa karia ve chunai ro chuan mi pano pang ho riana chuan karia ka ve zia thung mani han ria san vel kha chu kangam thlot lowani mai mi zialin kom nge thlasang ka mu zo he thil hi kumsang ni som pathum kuma ka thil ton kha niya hemi kum hian kum som ni ka pel to a pol som pa ni ka le zir chau mai bok kei hi lekha hanzir le lekha zir rim peilo lekha po thiam thei chung lo han tiang kha ka niya unaw zinga ano pang ber ka lo ni bok nen ka chung te hian na hanin tho tir top aya tin school hi men kal tir ve sham thina ti chuan kanina tanga hlawak lowa hian kan thenom maya hian uthana kan ti mai thin keini aya kum nga vel upa hi oma ani hi rui thei thil lampang po khoi kem ve tak mai ania zu chau aina mokan ti line dam doi te halo khoi chho tana chutiang chuan anun chu alo mang chho ve a kar top lampanga hian keini ho po hian kan thian ho hian hanin ve du zau chang te kan lo nei thin bok nen uthana chu laktir bera kan nei thina kumte local zela kanin kom tam ve khop maya kum top lampang ni ta in ka hria Christmas don hnai tak taka phei chuan kanin kom na sa ve khop mai ni khat chu kanu puin bazara ka han kal ve te ya chutia bazara kanom lai chuan kan thian pa mala chu miron phona uthana chu an tu ber tanga atlak thule a that wak lo thu miron sil ngala damdoin lampanga an kalpui thuran soi ngal bok kanu chu uthana chanchin te ka hril nuwa chuan damdoi lama chuan han kalve ka du thu te ka hrila kanu chuan I ho huna miron tlo koi leang che hei thlai engilo vel hon tura tam don ania atia wangin ole ti pa chuan man mo deuh chon ka han thleng chowa casualty a chuan anoi nor lu chia ka thian pa miron phone tu mala chuan a that wak lo thu te aring ru chu aso poi thei deuh nia arin thu te alo soi ve siama ti chuan casualty a chuan doctor le nurse ten anti tur chulang ang te an han ti phota chumi nuwa chuan x-ray tur an ti ya kan thian ho le an chung te mi pa umang ang chuan kan nor chowa kan x-ray zo a chuan admit tur an ti le sia wangin kan han admit le a doctor te chuan a thavak lo nin an soi bok kanin admit fel nuwa chuan kanun milo tlo koi ro ti wang chuan thlai hon tur te chome hon tur amang ang te chu ka thlangal boka alo tam phian bok nen arit nek mai le ngan kan veng hla sia ka thian pa mala khan min zui ve boka min a chok thei hlawa aziom khop mai hemizan zandar som pakhat vela chuan uthana ha boral thu chu kan hrele ta sia amak kan ti khop maya kanin admit lai vel phei ka chuan abiak thei kha nia chutianga an boral le thut mai chu amak po kan ti khop mai ma sen soidanin aring ru kha alo khoi poi maya kha zandar som le chan ve vel a boi chho tana zandar som pakhata chuan a chat fel derani ome hemizana hian damtoin lampanga po han kalve to lovin anin chu kan lo sing sak puya
arung aron thlen chuan kan lo hron rei ve to bok nen lungte po chu chhewe lek lek mai ama hi tlangwal senior ve lampang to rui thei thil ati e ti lawa chuan tlangwal phele tlom ngai de mai rui thei thil ti raw rawa po ru ru ngai lo a hlo chuanga ta rui thin kan tiang chi kha nia thlan mola thlan lai ni khuwa po hian atai male midang hui khom tu berania rui hlo ti e ti lo hian no pang rol thar deuh te po hian uthana thule hlai hi an ngai chang viu thina chu wang chu ni mo khoharin len le tlaiwar vela po hian thalai chu kan tam khop mai anin lampanga hian kan venga hian khohar in ri anti to chi lo wangin khohar in riak chu kanom lem lowa ma se anin lampanga hian karum hi oma zanrei lampang to anu kotlaya han traprai rai te chu hriata ol khop mai ani hi an fapani chun ania aduat pon duata an duat lutuk na lama an duat sual zo poni ma na le zan khat chu aboral tang khan yang zat nge lemang ka hreta chi lowa kanu bazara ka puilea zandari vela kan ho tha chau maya chun lampanga katal ha ni leng ve bok nen ka chau khop maya kain bol fa ya bazara cho kai to bok nen kamuzui ngal maya khuma po mu pe lo chuan thu thleng se a chuan kamuwa kanu le kapa po kamu thil to na me kha chuan an mu fel to nin ka hria kamu chuak chuan min ne maya engma kha mu malin ka hrelawani zandar som apel to ome ti vela chuan kaluchung zona chuan tuimoni chakdeu maya aron kal tho fuang mai chu ka hria thopo thokang lem lo chuan kamut huna chuan kan meng deuh ringot maya chuta chuan kan tui de na lampanga chuan tuimoni alo ding reng chu ka ba mutlat mai le chumi chuan a sai sir deuh zong hian milo mel ring mai bok kapa hi paliana nilowa fitnga pelo chawania chumi ro chu fitnga le inches riat vel don lai nin ka hria a chan chu ke hi fitnga le inches rukvel kania kan tui de na chunga chuar kan siam na helai hi katong ve lek lek thina chumi chuan apel deuh zu mai ka bohoi pheya kamit chu kan nuai chot chota chuta chuan uthana ama deuh lu ka boral ta chuan milo en ring mai ni chu engtina in siam chia poni lowa adam laya amel pa ngayang khan lim mel pusi lo hian ka ba muni maya ke po chuan ken ve ring mai launa chu meron man nga la ka taksa chu a hi chum maya ka mul thi te po chu aron ding hal chu mai bok amak ka tia ka ham hai bok si ka chung te chu hanau mai ka tuma ka thau kang thei te lo mai ni chu kamut muna chuan mingreng si chuan kanin thlir tlok maya chuta le karin lo lutuk main uthana chu aron tong chuak tak ma se heta hian tong chuak kan ti tak nain a mui phunom reng ka ba mulowa ka bengbula chuan auri kha aron om top ni ber main ka hria ka kalna lo kalve ta che anuam lutuka sin aron ti ni main ka hria kei chu ka har chiang to hiwin ka in hria chutianga tongri te kan hriat le ta ka chuan ka har chiang le zualin ka hria makkatia hlauna chuan aina sa zokin miron man ngal bok ka tha hrui zong ka som khoma ka tho ta hlul mai rang lutukin kanu le pa mutna pindan lama chuan ka tlanut phei ngala ka pa hena chuan uthana ka mu thu chu ka soi chun mai bok ka pa chuan bengcheng su ka bainange thenom ten an hre riawange atia awa tho chua ka kongkhar te chu awa hong vela ma se engma mulawani yang vamule toro engma omlo so I thawa anga enge moi musual mai niang min tia ka thawa lo na samai si a chan chu thawa hi chuan an thil ti engma an hrengai lo bani zo ka ke kha chuan chiang takin thil thleng kha ka soi thei fak mai box si kanu bula chuan kamut ngam to ngang lo thu le min mut pui mai tur song ka tia kapa po chuan vain mut pui teu tlangwal ve pui to si ado e maya atia kapindan lampanga chuan kanu nen chuan kanwa mutaringot mayani hemi hnuai ro hi chuan hanton zui em kan nei lova ma se arei tak chung kha chu zan lama thian ko ma han chuwa po hi ka phur lo pha viu maya rui thei thil ka ti thin te po chu ka ti tlem pha anu zela phei kha chuan ti zel du lo na thin lung kha alian ta zo ka sim hlen thei pha ta ni engemo puipun ni khuwa hanin vele zaute
mezial te po han fo vele zau te chu han nei thin bok mai la azong chang tak tak ang zong kha chuan rilru ka puta lem lo wani nulange pitar bai rinte aral te hei hi kapu kapapa atlangwa laya sipaya chanlaya athil tonania atak tak ania kapuina ton nge ani keiman ka tonangin kan soile mai ange tum khat chu haram hnoya hian ka thian te pathum nen kan ho tu ten chome zong turin min tira kan kal dam dama kan kal zela lui kor pakhat kama hian tumbu kan hmuwa kan va panding ta ngala kalak lai tak chuan chu lui kor thlanga tang chuan nula mel thaim em mai angel hol thla kang mai var veu mai ek po nei lawanga ti mai tura thiang hlim hi kan hmuwa kan tumbulak po chu kan ngai sak to lowa kanen thap mai kei phei chuan mitla lek lovin keina a local chho zela kabul lo thlen chuan nula khoilam atanga local ngei nia khoya nge kalitum tin ka thian ten han lo zo ta ani chuan kalem em tumna big po ka nei san lowa khuwa ka thlen masak berna ka thlenga ngatia kila pek chuan kalpui nga em kan rual ni kaldonia kalo tiwata ti chuan kan tumbulak chu kan la sok soka adang polak bel kan tum to lowa kan la zotia chuan kan rual chuna kalve ta ni khuwa chu kan luta kan kempa chuan ho tu ten an rem ti lo wangin a thlen na tur kan zon saka kan phur hlom khop mai chu khuwa VCP te na chuan kan thlen tira kem lama chuan kan kirsan le ta diaka cho kan bar sok soka zana varimul mai kha kan chak vekani zana lo nia kan pu captain chu len kan dila arem tiwak lo chung chuan kan leng lui ta thowa kan va thleng chi mai chu arap thla khop mai ka mu to song sunga chuan anarap thlang ber mai ome khatiang em makha kala mungai lowa keini la kan ding reng ringot mai in leng tlangwal chu anlo khatevek mai lo ni varanda thleng mai chuan anlo thumur mai lo nia han thut ve mai na tur po chu kan hrelowa kan ding reng ringot mai atopa chuan min lo hmuwa in chunga min ko lu ta leng lo chuan kan va palve buana atopa chuan kan thuleng ve ta sha mani ti chuan kan ti luya atu ber soinge ngai thak tur po ashriat lowa zan lo reya an ho ta sang mai hlom ke ni ho chau chu kanom towa dar som vel hani to ome heti hun hi kan ho don ta tia chuan kalo thlang cheu hatia kan lom lu tu chu arukin kanin kheu nok mai hlom kan lom ruk na pakhat chu ain leng ma sa te tu ma thla lowa keimani chau min thla kha nia kan thian pa pakhat au pa ber hian ata nei de bi ka muang changin kan hnunga ti pui paina kalpuya keini la tu man kan soi sel ngam bik si lowa atopa chuan kan lo han kalsan mayang chu ti khan in kom pain local mai ro ti pa chuan kan kal chakta dewani kan thian pa chu zanda som pakhata po alo la thleng lowa ngai that lo na em po kan nei san lowa kan captain chuna chin min zota kan soi mai ngam si lowa alo thleng ve tre pang kan ti ringota ma se zanlai thleng poin alo thleng ve thei ta reng lo mai kan captain bok chu angai chu tha to lowa zong turin chu nula rim ho zong chu min tira kan kala zon berna lai tur po kan hrelo a thlenin te lam chu kan panding ta ngala kan kai thowa ma se anni po chuan nangmani kha ni lom ni thla cheu kha alo la let lo anti ta heu mai ani chu keini chuan o ni e kan thian pa pakhat nen khan kal fal dewa ani po lo la let lowa alo ria ve takin kan tia kan lo zonga kan pu ngai dan ni to lowa kan han tia VCP chu abang bo angreng khop mai atopa chuan ti ngai na kan hrelowa zon kan rotta ni VCP fapa te pahni le ama nen chuan kan chuaka vai kal chu ti in kan sem dara ama kan kalna lai vela te kan zonga ma se mo tu rom box si lo
anu ma mu tur la awang khop mai fil puna chuan kanin nga khom le taringot maya ti ngai na kan shelawa kan captain chu kan va ko ta tok mai ni ani lo thenga VCP ni nan soi du na engtin nge zon dan tur mitang kan han pun mai do nem ni nge zanina chuan zon to lo tha zo kang nula le tlangwa lan nia hun man te po an lo du ang ve te po ni ang chu an ti ya ma se chumi zana zon mu nge chu tha an ti le si ya midang nan ria tam main zon mu wa da tha zo pakhat mi khol nula pakhat sipai MNF ani box ya mol phawa lo ome an ti ani ti chuan zong tur chuan kanin sem dar le ya ama kan kalna lo lama kalvek turan ti ya keima le mi pathum kan kala kan kalna lo fe kong lama chuan kan kal ta zela kan kala tangare lo te dar kar chan ve ve la liamang ti a chuan kan thian pa chu kong la ya alo mu reng maya akor hak lai zong chu bula ake kor te le ake kor chu apia dewa kha me chenu thuam no ha kha abula om kan va mutamaya ni chu kan watlan ngala amar kan tekvata anu thapa nga ya kapu chuan hemi kan mu hi chu arap thla ka ti khop mai atiani ti chuan athuam no te chu kan hak tir sok soka thangfa la chu midang va pun turin kan tir bok aka tang chuan chilphon ni om tak mai hi chuak boka khanula kha khoyang ye om ve thungang heta thuam no om bok si enge he thil hi om ziani tang le khanu kha mishing ani angem ti te chu kan soya anu rei lo te a aron thleng khom ve da hlom azo na te kan buat soya VCP te in lam chu kan pan pui tangot mai ni zing lam ani towa khuwa chu alowara engma ala ang theilowa tunlai ang hian dam doi te le doctor le nurse te anna tam ve silowa kan boiril ru ang reng hle maya chunlai vela chuan aron au chuak ta tur mai le kan lo chhon thuaya ibula hi kanom toe lausu kanom pui che kan tia an hoi kola amak tilu tuk chu ameng phok na sakher mai engtin nge heta hian ko om thei engthil nge ni tangai ni jana nula kha mishing ani mi alo ati ta vak mai ni chu atrap o deu chu mai bok VCP chuan muhadam ro thamuang takin muhadam phut ro khai alo tia ala hlau kher mai le kan thian te la chuan khongai chung si fiam thu deuh hian kan hria tham lekin I hur manani kha an lo tia amu hil vele mai bok ti chuan kan VCP chuan khanula thuam no kha an phara thisenang deuh hi lo oma amak kan tingei mai kan han ngai tu chianga khanula kha khoyami nge ni hrimang kan tia kan VCP chuan kan thenom hnai khotina zual ko watira hemjana hian kan thian pa po chu aron harpa ngai ve ta kem lama chuan kan ruai phei ta ni anom dan kan zota hetiang hian a soi ni chu khatia in kaltak da ya khan khanu khan khopon lama kal turin min nge na hetiang hi athengang ti po ngai tu lem lo chuan in ko pherial chung chuan kan kal phei ta zela engemote kan soi pheya adu na taka chuan min din puya kong chaklama chuan kan thu du na du tho taka ka folai chuna taksa te ka chun vela sex chu kan mang dun ta ni ma se kan man lai chun karin phak bak le ka ton du lo ber pol le ka hlo em thil mak tak mai chu alo thleng ta kanin chiang chu khanula mel thaim mai zun le ek po nei ve lo ang mai thiang hlim kha anita haulo mai le pitar mel chhedeu mai sam pheng deuh nute voizet mai hi ka chunga thukta wong mai min thut bet mai box sia ka hlau lu tuk chu ka thi dang ani ange ka harle chuan in mi muang khan kalo to ni atia makan til tuk chu tuma in zonon le na chang po kan hre to lova kan mur sung ni berin ka ria ani po soilai hian ala hlawani tia mela lang chiang khop mai heta tang hian silai nen po tuma cho me zongin kan kal thangam to lova huna local zela aron tha chho ve zela kan ti tur po tha takin kan ti vele theitani kapuin hemi soilai hi zanania tuma kan zungam lova kanaute chuan zunan che phung mai ani